February ni somni pathian ni sang ni somni pani ani khovel chanchin thal langsa le ngainom tak tak kan bi kwal thuak don ani Ukraine ram chu Russia in entika nge arunang eng anga nasa in nge indona athlenang entika nge ni ang athleng nge angem ti chu khovelin athlir mek lain Christian rongbol tu te chon rongbol na an kalpai mek thung kan hriat angin khovel ram tam takin an ram mi le sa Ukraine om mek ta chu an ko hoa an hruai ho chuma Ukraine thalai te le kum upazok te po Russia beina do dal turin an in sing sameka raldo turin an in bo sai mup mai ani Christian missionary then khat te point Ukraine hi chosanin an then omrama te himna zongin an tlan cheve mek bok heti lai hian mission por sang le ko hran te chuan engbo ruak po ma chon thei turin rongbolna an lo kalpui ve mek tho bok Kiev Theological Seminary American Rick Parhai herama kumsom ni chuang lo om to chuan zirlai te chuan an zirna an ngai poimwa an zirna top san an du lawa chhun zom zel an du an ril ruput mang hian be seina na sa tak min siamani mitin chi ai le ril rupok lek taka anom lain iswalam an en tata he hian na sa takin min ti chaka iswalam ka en ve thei pha ani ati Ruslan Kims President of Kiev Theological Seminary point ko hran te chuan an mi pui te chu a thei anga eile in tur che khol turin an fuya boina na sa zo ka thleng ani poi midang te tran pui thei tu ni turin an zir tir ani doctor ta point ko hran member ta chu first aid training te an pe bok ati heti rual hian I en kol ko hran te chuan remna le muanna aom theinan thei to pin tong tai khai diat an bo saya ni pui te point hun du om lo tak pumpel theya in remna aom ngei chu an du thu sam ani thu an soi bok kan du ber chu be sei tur lal iswa hi mi ten be sei se ti hi ani eng ang hun khir khan nge kan ma chon don kan chalo ko hran chu pathian du dana kal turin kan bo saya in to na po thleng se midang te ta na mal somna ni turin kan in ruam manani ati Ukraine rama ko hran le ring tu te chu tu na hian Russia ne na boruak so sang tak an nei mek la hian remna le muana aom theina an tong trai mup renga pathian khongai na le zangai na wangin an ram chu pathian in veng him se ti chu an tong trai na ani khovela muslim rukol omna ram Iran rama chuan kum engomazat kalta tanghat Christian an pung chakle Mahmoud Alawi Islamic Republic Intelligence Minister chuan kum sang ni sompako khan muslim pui thiam ho ma Christian chu Iran ram hun then kata adar mek ani ti na soi he thu hi mi pui ma a soi vai khatna ani a mak iti mai thei ma se tak tak ani si Iran ram hi sia muslim ram ania muslim zui tu te hian an sa kwa be se na zonga nun om zia mu chuan to ma se chana an mu si lo nun ha chol an zonga muslim sa kwa an mu si lo mak tak main mu manga tele in la na te mu in an ne na isu a in lara mitam tak chuan chu tiang mang chuan isu ne na anin la na ni Christiana in le zui ta tam tak an omani Iran rama hian Christian te hi an che pem ema ti du dana po an to na sa le suti rualin Iran Christian te hian internet church an dena Iran a hian pathian biakin din khap ne ma se Christian te chuan USA Canada Germany le ramdanga ko hran te chu Skype mangin ramdanga ko hran te chuan thlunzoma chu internet church an tia internet church chu Iran rama ring tu te tipung tu le an than le nam han ropoi mo tak ani me kani Iranian ring tu Raijal chuan sang kha zakwa songkwa pali ka chuan ring tu nuai khat chau kan om tuna ero chuan makta duai thum chuang ring tu kan om ta hei hi tharau thing hlim na thoni Iran a chuan kan in chu biakin ani mai internet kaltanin ring tu te kan be pop zung the ni internet charge angmain kan phangani ati Iran rama hian Christian an pung chakhlia Muslim atang Christian a ain le chur mai ani kovela hausar than chakna ber chu Iran ram hi ni sei khatiri John Hopkins University chuan kum khan Islam chu zui tu tlanhiam chakper ani lain Christian ta chu sa ko pung chakper ani thung ti na soi NBC Christian Broadcast Network point kum sang ni sompuri ta khan Iran ram chu Muslim ram dang te ne na khai khinin Christian pun chakper na ram ani me kani ti in soibok Muslim atanga Christiana in le ring tu Muslim background believer te chuan in khom na tur biakin le ring thar te uap tu pastor an nei velova
arukin an thei angin pathian thu mangin member pali pangalek te anin pol khom thina chu how charge an ti chu ani how charge si Iran rama chuan ringtu te in ti chak ton na le ringtu punna man ro thaber ani open door chu dan chuan muslim background believer te hi kum sang ni som pathum ka chuan nuai thum sing sari chaw noma kum sang ni som hnia meu chuan nuai sari sing hian pong chowa then khat chu dan phei chuan makta doi khat aya tam an om ngei an ring to ani muslim ro rena khong tak noya aruka ringtu omza dik takhi siat mai thei ani lowa chuti rualin Iran rama hian Christian an pung chak hle ti hi hai rualen lo Iran ram hi open doors world watch list a chuan ranking number pakwana ani mek ani tunlai hian Lancashire US UK a biakin ta chu misualten an zuam hlea kathum chungin biakin pathum rok ani to biakin le a chevela chuat pha lu tak tak ti chiata ruk ani thin ani omkas parichas UK chu tunhaya misualten an khoi hunun berania biakin kot chua pha abi ka siam le an ngai hlute mem chu ti chein an ru chuak to ani he poi khoina thlen hun hi February ni som panga zan lai vel ni hriat ani sen kathar church sukar thum kalta vel khan misual te hian an khoi to boka kum som ni chuanga upa chuat pha lut tak za chuang chu phokin an ruwa biakin chu man tlak lovin an chuwa tun hnaya in nei in khom man tur po an thul angai pha hial ani biakin pani ba ka hian Ribble Valley ko ran biakina lung hlu le upatak tak chu an ru chuak bok poi khoi tu te hian an thil ruk tum hi a chet tlem theyang ber turin an phoka shraletan an roman ni in UK police te chuan angai thei top chuin police te chuan an zong ngala tun thleng chuan masona lian tham ala omri lo khovel mun sang sanga Christian ten harasatna an tok na salhia chanchin thalam talan tur atlem chhota tel tel mai tun kar tho tan ni khan Lahore Pakistan a Christian tlangwal kum somni pangami chu an in bul hnaya factory area chunga bang an siamek chungchanga in hialna wangin muslim kulmuk rualin bein an that bang siamek chungchanga in hialna wangin Christian tlangwal an tha mani hian Christian tele muslim te in kara buaina te nau alo chuak towa an tha tak unau pa chuan hliam atur nge nge an tha tak pate chuan FIR thailutin muslim mi jani rual chu tlangwal an tha tak te in kot LDA quarter bula an pungkhoma ring taka awin chongkam chetak takan mang boka buaina chaw chuan tum hle buaina apun lun mai police ta hria tirania Pakistan Super League khel me kawanga anin dailo chuan amin police ta chuan an ngai sak du lo ani buaina chuak zuin Christian tlangwal kum somni pangami chuan torphain anunna achan pha ta hial ani Pakistan a hian thunei tu ten Christian te himna tur an ngai thalia tun haya Christian ten be an tok fawa kan ni liam ta po khan Pakistan pastor panin be tokin tu huilara an chuang lai le an tlan lai chu misual ti hria lo ten kapin pastor Siraj suka plumin pastor parik chu na taka ka liam ani Pakistana kan Christian puite tan hian ring tu ten thei to pin i tong trai puiteang u Asia Ramjinga Tribal Fair Dienber Midaram Jatra chu ningani tlai tang khan Telangana a Mulugu district a neitran ani Union Tribal Affairs Ministry chuan thu chuat ti chuakin Telangana state a Koya tribe te nili chung an hoi hotrin Midaram Jatra chu kum mela dota India Rama Fair Lianber ani ati he fair hi Telangana a Tribal Welfare Department le Koya namtang dunin an bo se ani Ministry chuan he ku thi an thlop thole Telangana a scheduled tribe te himna le choikana na theito panchwa tur thuan soi he kut kaltlang hian tribal culture festival le heritage choikana awareness an nei thin baka khwazin le Telangana a tribal community tana inzom na tha siam tum ani ti in ministry chuan soi kumni dana lom thin Medaram Jatra Tribal Fair hi thlabial lai ani thin ania he hun mang tur hian mun sang sang atangin mi sing tel an kal khom thin Mizoram Larsap Hari Babu Kambam Pati chuan Rajbhavana Mizoram Post Office ho tulian te akom Mizoram chunga an malak na te zotin thin klang mi te tan beng ang chia na tho thei dan te azota
na sazoka zirte na peturin acha bank ATM omlona AEPS mangin ATM omlona post office a cheng singkha sanga thleng an la chuak the ani ate bok larsap chuan Mizoram a dakin hathok ten thale tangkai taka na an tho chun zom chu lawm ati thu soya Mizoram huntina dakin awm deuh veka wangle digital technology thataka mang department ani wangin mipuitan an puimona sang ebema tuna chuan postal service chu lekha bungrua poisa inthon na chau ani tolawa bank lian takani tel to ani ti tuna hian Mizoram hun kilkhor tamzoka chengte tan bank pan ala har salia ngadar zauber Mizoram Rural Bank point ala tuam chuak nei lo hle heti lai post office chu muntina deuh tho awm baka awm lo na khuwa atanga pan ol sam takani veka post office ate hian saving account te cheng khat ma da ngai luin a thon thei vek zuya post office a bank account ni poisa pa ngaya account nen ati thei dan ai ang deuh vek boka heti li bank omlo na hmuna cheng ten an hriat angaya tangkai taka hmanani thinan dakina thok ten mi puite zirtir na konga tran an lak angaya ni ati post office account nei lo tan po thingtlang phua benga ATM omlona Aadhaar enable payment system AEPS Aadhaar ATM tangkai taka mang thei turin bank account nei te tan Aadhaar card mangin heng thingtlang khua ATM omlona thian post office a puisa fai cheng singkha sanga thleng an chuak thei ti te hrisalo tam takanoma hemi chungchang le post office in a kalpui sumpei puna scheme thatak tak te hi mipuin kan hriat angai ani ti in Mizoram Larsap chuan asoi wanglai ni chanchin bu ina talan danin hor toki le meidhum inkar kong zau na tho tura kong hlui aya thui zokin kong lai tumania kong lai zau tur hi hlom ruga then in contractor pali thlan an nia tunlai a soi hlo tak kamrul laskar udina ta KR construction chuang pui tho tura tamber meidhum le hor toki inkar kong zau tura hian uwai tlang hor toki ram chung hel turin survey tinia naktok tura thlan mi pali zinga pathum chu hmuna anin chhop to ni heti la hian PWD ho tu te chuan uwai tlang hel khera tu lemti NFLN toma uwai tlang hel ani chuan kong chu kilometer somni paruk ani dona helova kong omsa lai zau ani chuan kilometer thum point pasari panga ina toi zo don ani uwai tlang hela kong sial tuma hian mimal huane thlai tam tak ti chiat tur awm dona chuti line kong thar sial tura hian zang dan pek thei ani don lo thu PWD lam chuan an soya hei wang hian kong lui omsa chu thazuka siam thei be sein a hmuna an enon le don ni in an soi helai kong zau na thok tura thlan te hi KR construction zuang tui zoram chana electric veng lal than thua mi chon pui le v lal biak zama tenia KR construction zuang tui hi tutkara tunlai lar kamrul laskar udina kha ania kamrul changte tia kan hrelar kha ne mai ome he pa ming hian na achuang hnem ta hle maya cheng vai bel che ngamaza chu he pa ming hian tho ani mek ta chu ani hi tunlaya lar kam lo changte tia kan hrelar achan po tribal certificate nei thei lovin anei wang ania sarkar hnoya ama minga contract na lian tho atam box sia wangin soi atam zola bank tiwara tan mi soi vak lo lam kan thlir thuak don ani kam lo wachang te hi tribal certificate anei te nol tur hian sarkarin dan tlo chan thatak ania chu dan tlo chan mang chuan home department hoya state scrutiny committee on community certificate chuan tribal certificate nei mi pani po alo hnol sak to ani home department hian dan tlo chan tu thatak the Mizoram Schedule Tribe and Schedule Caste Community Certificate Act 2014 ania he dan hi sangkhajago sumko palia Supreme Court a Kumari Madhuri Patil le additional commissioner te inkhinna tanga lo piang kha ani Supreme Court hian India Rama state zongjong chu dan siam thau turin atia Supreme Court ruling hian State Scrutiny Committee on Community Certificate hi High Court a chau appeal thei ani tin dan siam ngalani August ni khat sang ni sompari khan Mizoram Chief Secretary point hriat tirna te chuka manzui ani veta ni he dan hi DC officer ranga tribal certificate pek chu dan ro anga endika trul angte lo bozuya lo pongpuina dan ania
Home Department hoya State Scrutiny Committee on Community Certificate chuan he dan tlo chan hian tribal certificate nei te hi uluk taka an lo zir chian nuwa adiklo chu a hnola adika apom chu dam chung bi thlia nein pompuina an lo pe thin ani he dan mang hian aizawl le ser chief atanga tribal certificate nei mi pahnih chu hnol an lo ni to ser chief DC office atanga tribal certificate nei MK Khan apa PC sangko ma inti chu hnol alo ni to ani hi Kashmiri Pandit ni in man chu ani nu a certificate te no sakani a in thiam lo wangin a lekha poimo zongjong chu Home Department a lan vek ani to nge ani aizola DC office atanga tribal certificate nei David Ketchen nei tu omboka mizo ming chu David lelmangai ani hi Gorkhali ani ti mizo mi puinol pui chuan kan hre thewa mizo a sa aphun ni in ai suya hei Home Department lam chuan pom theilo ani ti in namdangin mizo nama san phun theilo thule mizo nam zinga nam rang mizo nam danga chau sa an phun thei tian soini David Kitchen nei tu hi omna veng local council le NGO te chuan heti la hian mizo anga ngai tur tin an ziaka heta anga ngai ti hi danin apom theilo awang le document diklo aman na sata wangin dan ma a thutling ani lo ti in Home Department lam chuan ngai dan ane ni ming then khat aziana chuan apa minga h luaya entia achangin John Zimik kaintia Economic and Statistic Department chuan birth certificate an lo pe chuka apa minga John Zimik tin an ziakani tribal certificate nei theilowin an nei hian mizo te ham thatna chi hrang le tribal te hlona chi hrang tribal scholarship te revenue department atanga LAC te technical course a tribal quota te contractor registration ti nan te income tax exemption le unfunded tribal scholarship ti nan te deal thei boka film khur angai tak zetani hetiang hi ani wangin Home Department hoya State Scrutiny Committee on Community Certificate hian the Mizoram Scheduled Tribe and Scheduled Caste Community Certificate Act 2014 mangin heng mi pani tribal certificate ti alo nol to ani kam lo wachang te chungchang apo hian ni kum November ni somni panga sang ni somni pakhat khan huna kol vom chuan State Scrutiny Committee on Community Certificate a complaint alo thelu to Home Department lampoi ma an la zui ngal ni in hriat ani Marse van doi thla takin December ni som pasali sang ni somni pakhata DC office kana wanga duanga thil akal saklo wangin tundin muni kan thleng ta po ani mele hetinga malak na omo wangin DC office lam hian Scrutiny Committee an thlenanga dan tlo chanin engkim anin an lo zir zui lenga chu malak na chu kan hra thuina rin om dan ani chuan howa nor hut lang ani lowa uluk taka zir chen a thulanga nga hret angai mai thei kan hma loka hian Mizoram Legislative Assembly session aum dona hemi session lo om tura hian kam lo wachang te chungchang hi soi chu ani ngei ring tapotela mi puitan abeng war thlakin angai nom viau mai theye viewer ta hne na ngen la zevele ram te ang kan channel min la subscribe saklo te khan min lo subscribe sak ve ngei kha kan han ngen chawa tin kan video upload thar te in lo dona in lo mo zung theina turin in tan po ol sam zong na tur kha ni dona notification bell kha in metanga ola in da don nia